Le Pathian thu lo ngaithla ilangin Galatia rama mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bungli chang 28 chauh hi Tichuan unaute u keini hi Isaka ang khan thutiam fa te kan ni. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui zir ho tur chu tunge ka nih ti a nia. Mahni theuh kan inzawt dawn tunge ka nih a tawpah khuaisawn mak a awm a ni. Engtin nge tunge ka nih tih hi ziak chhuak dawn ila eng nge eng eng nge kan ziah ang le? Bible hi ngun taka en chuan nihna min rawn puan chhuah sak hi a ropui em em mai a. Nia ka inhriat dan hi ka nih dan a lo ni hauh lo. Nia ka inhriat dan hian min ti buai zawk. Dik tak chuan Bible a ina ka nihna a rawn sawi zawk ka pawm hun hunah hneh theih loh nun hi ka nei dawn. A ropui asin Bible in nihna min rawn puan chhuah sak hi. Setanan a hlauh ber nia ka hriat chu ka dam chhung hian Bible in ka nihna a rawn sawi hi ka hre chhuak palh ang tih hi a hlau berin ka hria. A chhan chu maw kan nihna Bible in a sawi hi a ropui lutuk a, Setana thil tum chu kan nihna rinhlelh tir hi min tum ber a nia. Kan pawm tawh hnuah pawh Evi leh Adama pawh khan en chiah mah ula a rawn thlem dan kha thil thar hi awm lo reng reng nihna ringhlel turin a rawn thlem a. In ei chuan in mit a lo var ang han ti thei a, mit a var sa reng. Pathian khan mitdelin a siam lo hrim hrim a. Mahse, in ei chuan in mit a lo var ang han tih chuan mit varna kha rinhlelh a lo awl ta em em mai a. In ei chuan Pathianin lo ang ang han tih te hi amah anpuiin Pathianin mihring a siam kan hmu reng a. Nihna kan rinhlelh hian kan buai vek hi a lo nia. Setanan chu chu a lo tum a. Chuvangin, nihna kan rinhlelh tawh chuan sual a tluk hi hnai reng a ni ringawt mai. Chuvangin ka unau duh tak zan inah hian Pathianin i thinlung ti var sela, i nihna hi lo pawm rawh. Tichuan Setanan tih ngaihna a hre lo ang che tih ka rilruah chuan a awm a ni. Bible ah hian thil mak leh thil ropui hi a awm hrangin ka hre deuh a, kan chhut ve vang vang hian a chhan chu thil mak, miracle, hi hmuh duh chuan Exodus a tam lutuk, Deuteronomy ah number ah a tam lutuk, tin zawlnei lehkhabu ah pawh a tam mai mak deuh deuh. Tui thisen a chang te pawh mak lutuk Jordan lui chat te a mak ber mai a ka hriat chu Isaia lehkhapu phung 38 ah khan Hezekia dam leh tur thu Pathian in an hrilh chu thi tur kha nia in ngaitlawm takin a tawngtai a Pathian in kum 15 dang i dam leh ang i dam leh tur zia I dam leh tur zia tih lan nan thil mak ka tihsak ang che tia nihlim rah ka sawmin ka kir tir ang ka ti. Hei pulpit a lawn chho tur hian rah ka thum rah chho a ngai a, pen thum ang a ni ang chu. Nihlim kir tur hian a lo hau tak lutuk a tuna han Science ina thil a hmuh chhuah zel han chhut hi chuan nihlim kha rah ka sawmin a kir tak tak a. Isaiah bung 38 kha en mah la, tichuan nihlim chu rah ka sawmin a kir tir a ti. Nihlim kir tur chuan ni hi a din a ngai a, ni ding tur chuan ni chu a awm ngai awm reng a, khawvel zawk hi a vir a, chuvang a ni chhuak ni tla nia kan hre vek a, ni ding tur chuan khawvel vir hi a din a ngai a ni. Khawvel vir hi ding ta ringawt sela kan awm dan tur chu tsunami na tak a lo thleng ang a, tui. Tuifinriat tui hian thingkung zawng zawng, inchhawng zawng zawng a hnawl vek ang. Nung zawng zawng an thi vek ang. Tsunami a lo thlen khan tuifinriat kama thing lian pui pui an nawr thlu chu hei Navy pakhatin thlalak min hmuh tir a, Andaman and Nicobar Island a Tsunami in a hnawl thluk thing zung lian pui pui bula thlalak kha khatiang mai mai kha a ni dawn lo. Tsunami ah pawh khawmual hi tuifinriat mawngah a awm dawn, khawvel vir hi ding ringawt sela. Nung zawng zawng tan dam ngaihna a awm dawn lo, tui a let a ni ringawt dawn. Chu chu khawvel vir lai ding awmzia chu a ni a. Ding mai pawh ni loin a vir let dawn, a vir thin dan pangngai let zawngin a vir dawn. A nasat tur zia tih mai mai a ni lo. Mahse chung zawng zawng harsatna thleng miah lo chuan nihlim hi pen sawmin a kir tir a ni chu. A mak hei chu thil mak vawr tawp ka ti mai. Mahse chu thil mak chuan enge ka tan pawimawhna tuna nei. Bible a thil mak tak tak u ṭak lo u ṭawk lo puang te a ropui, rial lo tla te pawh a ropui, e mak pui pui kan hmuh kha a ropui lo a ni lo mahse tunah ka tan enge ṭangkaina neih viau, enge ka nunah nghawng a nei. Pathian thil tih theih zia hriatna a ni ang. Mahse thil mak aia ropui zawk chu kan nihna hi a ni. Chu chu enge kan tih chuan, Tichuan unaute u keini hi Isaka ang khan thutiam fa te kan ni, a ti a. Isaka hi roluah tur ngawr ngawrin Pathianin a ruat a, Abrahama roluah tura a thlan chu Isaka a ni. Isaka hi a piang palh lo, a lo piang ve mai mai lo. Chi thlah nu leh pa tute emaw an lo innei a, tia lo piang ang hi a ni lo. A nu a ching a, tih tak takah chuan dan anga lo piang a ni lo a, Pathian ruat vang ngawih ngawih a lo piang a ni Isaka hi. Tichuan a ro luah tur chu Abrahama ro a nia. Abrahama chuan eng ro nge nei kan tih chuan van khi Abrahama ang chhung tih a ni tawp mai a, van ram khi. Lei pawh hi nangmah chuan lei a hnam tin an la thawveng ang tih a ni a. Aw nautu lei thawvenna te van ram chatuan hawlh tlang hian Pathianin Abrahama mal a sawm a, chu zawng zawng chu Isaka'n a ro chung vek dawn. I thla te pawh Isaka a chhui a ni ang a ti. Uanaute u Isaka kha Pathianin Abrahama roluah turin a ruat a, Isaka a rawn em Pathianin? Rawn lo. Engatinge rawn lo? A la piang lo. A pian hmain roluah turin Pathianin a lo thlang a, Pathianin a pian hmain Isaka kha a lo ruat a, chuvang chuan a lo piang a. Pathian thutiam ro chung turin a lo piang a, chaw chu keini nen a tehkhin ta a. Abrahama ro Isakan a luah ang khan keini hian Krista ro kan luah dawn a. Isaka ang khan thutiam fa te kan ni a ti a. Isaka a piang palh lo a nih chuan i piang palh lo. Ka piang palh lo, Pathianin min thlang a ni. Hei hi kan hriat chhuah hi Setanan a hlau em em a. Eng emaw ka tih vak vanga Pathian tih lawm emaw eng emaw ka tih vak vanga vanram kal te khan tum thin a. Kan tum angin thil kan ti leh thei si lo, kan beidawng thin a. Aw nautu Lalpan min lo thlan tawh zawk avanga inthlah dah thei lo hi kan ni zawk a. Chuvang chuan Pathian hian Krista Isua ah min lo thlang tawh a. Timothea thawnhnih bungkhat changkua chuan ani chuan kan thil tih ang te ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhan dam a, kohna thianghlimin min ko bawk a. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua ah min pek a ni tawh a ti thlap. Pathian hian i pian hma hian a thlang che a. I pian hmain roluah turin a ruat che a, i lo piang chhuak hi kohna a ni nghal a ni. Hei han hre fuh teh reng ila aw ka ti thin a, ka chhiar hian ka rilru hi a hlim veng veng thin a. Uanautu kan nihna Lalpan min pek hi thawhpui ang u hmiang zan inah hian Lalpan kan nihna min pek hi i chetpui ang u hmiang Setanan min dang dawn lo Pathian ina min lo ruat a ni tlat a kan thil tih a va innghat ang hian kan thinlungah chuan a thawk tlat a hei kan sawi chho zel dawn a maw. I thil tih lam sawi nepna lam ni loin ka sawi awmzia chu Police hian form uk an ha tur a nia. Form uk hak ringawt kha Police nihna a ni lo a, Police nih chuan form uk hak a ngai a ni mai a. Chutiang chiah chuan thil tha tih kan tih zawng zawng te engkim hi kan nihna avanga ti zawk tur kan ni vek. Kan tih avanga va ni tur kha kan ni lo va. Kan nihna avang khan kan ti ang chu, Police in form uk an hak kha Police an nih vanga ha an nih ang chiah khan an hak avanga Police kha an ni lo ang khan Lalpan min lo thlang tawh a Krista roluah turin Krista aia palai ka nih avangin ka sual ka sim ang tih lam a ni. Ka nihna dik tak ka luah ang, ka nihna dik tak hi ka chetpui ang. He kan nihna hi Lalpan min lo pe daih tawh. Fa nihna min pe daih tawh. Hei a chungah khan ka rawn chhiar lo a, nang ching fa hring ngai lo hlim rawh, nang nau vei ngai lo au chhuak rawh. Pasal nei mi au chuan khawhar nu chuan fa te a ngah zawk si tih ziak ang khan a ti. Enge heng te hi awmzia? Tunge nang ching fa hring ngai lo a tih chu? Kan tih chuan Bawinu Hagari ni a, aw ka tih Sari ni a, Abrahama nupui Sari kha ni a. Nau vei ngai lo, fahring ngai lo kha sari a ni a, mahse hlim rawh tih eng a ti nge? Pasal nei mi rai thei Hagari ai chuan fa i ngah zawk an tih awmzia chu Abraham-a'n Isaka chauh a hring a, mahse chu zawng zawng i ka van sawi buai em em. Chu zawng zawng chu an ti dawn a, pakhat chauh a hring tin a hnan a. Abraham-a'n Isaka chauh a hring a, mahse enga ti nge fa i ngah a tih kan tih chuan thutiam fa kan nih avangin Isaka chunglam hrin vek kan lo ni ta a. Chuvangin fa i ngah roluah tur Isaka kha keini tehkhin nan i vangin chunglam hrin zawng zawng Pathian ruat a thutiam vanga khawngaihna chang zawng zawng te hi Isaka sari hrin vek kan ni. Chuvang alawm lei a tiau vei vut zat fai nei dawn, van arsi zat fai nei dawn a tih hian Isaka chauh a nei leh sia. Mahse thuthlung ram a ni a, Pathian fa roluah tura khawngaihna chang zawng zawng hi Isaka fa tak kan nih tak vek avangin i fa te vek an ni, fa i ngah lutuk a ti ta a ni. Ni theia kan inhriat lohna hian min ti buai a, Mizo hian thawnthu kan neih tha deuh deuh hi awm a, chung zinga pakhat chu Chhura thawnthu hi nia. Chhurah hian chengkek a lo dawn a, hlawhchham hi inring sa niang chu a va kal kha rin aiin chengkek te chu lo rah hniam, a rah zawng zawng a ban pha vek mai a, mahse a lawh chuan a hlawhtling mai dawn a, hlawhtling mai kha a tih theih ah hian a ruat lo a, aw na chu ni se lo mai tur a ti a ti. Kha thawnthu kha kan hre ngai em thalai te u? A chengkek lawh tur kha lawh kha a tih theih ah ngai lo va, na hai a tih theih ah a ngai a, lo se hlawhtling ni mai tur kha inhmeh hian a inhre thei lo a, aw na chu ni se lo ang a ti leh thin. Aw nautu Bible in kan nihna a rawn puan hi mahni kan han inbel dawn thin a, ka sual zia te ka han hria a, ka chapo zia te engmah ka nih loh zia te an chhut chuan. Ni thei lo riau hian an hria a, midang chu ni thei riau hian kan hre tlat nia. Chhur ang deuh, hei tawng mawi lo a ni lo ang chu maw? I Samtlang saw lungleng thlen hma sawn Samtlang a awm a, min an sawi ka hriat mai mai dan chuan a tak a ni lo mai thei a, chawtak khukpui lutuk chi pawh a ni lo mai thei a. Samtlang saw tun hma chuan khawchhe te an ni awm e. Khawchhe te ni reng khan duh lo a, an khaw hming thlak an duh a, Pu Laldenga CM lai khan an ko phei an ti. Official tak an khaw hming thlak turin ruai an ṭheh a, ruai kil hmain Pu Laldenga chuan a puang ta an ti alawm. Aw le, khawchhe te tih hi tun aṭang chuan khawchhe te in ni tawh lo vang. Khawpui mawi tiin ka puang e, an ti thut a an ti. Khawchhe te ni a khawpui mawi ni phut kha chu a ni leh lo deuh hian an hria a, an ti alawm. Samtlang an inti ta zawk a ni an ti. A chhan chu zinga khawchhe te tlangval tlaia khawpui mawi tlangval ni thut kha a in an inmil lo tlat hian an hria a an ti. Mahse, a huat thu a cheng lo tawh, chu chu mi sawi ka hriat mai mai tehkin thu a a rem chang em a ka ti a. Lalpan kan nihna min rawn puan hi a ropui leh lutuk a, kan pawm thiam lo mai mai. Piantharna kan tih te ti tak takah chuan aman kan nihna min puan sak hi a nia. Chi che thei lo leh awm rengah chuan inpiangthar min tia. Mahse ni thei hian kan inhre tlat lo. Ama lama chian nen a peka te lam kan chiang thei lo hi kan buaina. Chaw vang alawm Paula'n nang muhil meng la mitthi zinga ta tho rawh a ti hmiah mai. Hei kei hi Lallungmuana ka nia, ka pa min phuah a ni ka hming hi. Lallungmuana nih chhan dang ka nei lo reng reng ka pa min phuah vang. Ka thau vang pawh ni lo. Ka pan min phuah ka ni tawp mai ni ka lo pian khan Lallungmuana ni rawh se tia ka pan Lallungmuana ka nih hi hre hmasa ber. Kei phei chuan ka lo hre lo reng reng ka la te lutuk a thil pawh ka lo hre lo. Lallungmuana nih tum pawh hian ka bei chuang lo. Ka piang a ka pan Lallungmuana min ti tawp mai, min min rawn en a, ka pa chu Pu Dawng a nia, Pu Dawng khawmawi fapa chu an ti a, an han keu a khuhna puan an keu, awi a va han hmeltha em em an ti a ni awm e, maw a hria in an sawi dan ka kan sawi chhawng a, ka biang te hi in piai nasa lutuk a, min piai duk zo ta a. Ka ngo lo zo ta vek. Tichuan ka pa khan Lallungmuana a nih kha a ti zel a, Lallungmuana ka nih chu ti hian ka lo that lenpui a, ka lo pawm ta a. Engati nge pianthar hi har kan tih em em kan tih chuan Lallungmuana nih tuma engemaw tak va ti a, Lallungmuana ni chauh tur hian inngai ila. Kan pastor hnenah te hian Lallungmuana ka nihna chhan han kawk teh ti ti la naktuk ah Pu Hrekima va pan rawh ti mai ang. Lallungmuana nihna chhan ka nei lo, ka pan min phuah chu chauh chu a chhan a awm. Unau te u misual i ni thei, uire pawh i ni thei, ngawlvei pawh i ni thei. Piangthar tura pawimawh ber chu i nihna Pathianin a puan hi pawm rawh. Tichuan i thil tih zawng zawng kha i nihna nena inhmeh tawh lo vangin i kalsan ang mawle. Chu pawh nangmah chauh a tih tum suh, thlarauin a pui dawn che. Pathian thlarau puina zarah engkim hi kan thei vek. Bible-in i thei a tih hi chu kan thei vek. Kan nihna hi ropui tak a nia. Lallungmuana ka nih kha han sawi leh ta ila, Lallungmuana ka nih hi rinhlelh chi a ni tawh lo reng reng a, miin min rawn zawt se Lallungmuana ka nih dan te, Lallungmuana ka nihna lai tak te rawn sawiin a min rawn zawtin han kawk teh chutiang kha tiang an rawn tih pawn Sawi thiam lo mah ila, ka pan min phua ka ni mai tih tawp tur chu chu lawm Lalli chuan mitdel a tihdam khan an va zawt a, sawi tur a lo nei mang si lo a, tunge tidamtu che hi keini chuan Mosia kan hria, nang tunge tidamtu che an ti kual an ti kual a, a chhan ngaihna hre loin ka hre lo min tidam miau va an ti tlat. A ai ring khan ka sawi dawn mawn chu le. Aw nautu Lalpan i piang thar min ti miau va, Krista Isua min thlang miau va, chu chu chet pui mai tur hi a lo nia. Mahse i bawlhhlawh sia, i sual sia chuti kha ti an tih pawn ni e, Pathianin chung chu hre chiang zawk. Chuti chung chuan min thlang miau a, sual kawng zawh thei ka ni tawh lo. Min thlangtu tan ka nung ang tih hi a tawk mai. Chu bak chu piantharna te hi a lo awm vak lo. Tam tak chu kan pianthar ni leh thla darkar te nena hriat vek te kan tum a, chutiang kan hriat loh chuan piangthar lo ten khan an inchhuah ringawt. Zawngṭa hi ka duh tehlul nen ka duh ṭan ni ka hre miah lo, ka duh em em tho. Keini chu i zawngṭa duh ni tak i hriat loh chuan i zawngṭa i duh lo ni chu rawn ti mah la, a dik lo ka duh a ni tawp mai. Ka ka zawngṭah duh ṭan ni ka hriat kha zawngṭah ka duh zia entirna a ni lo. Piantharna kan tih te hi sawi chian leh lutuk te kan tum a, ka pianthar dan a lo thawh dan, a lo thlen dan te hriat vek kan tum a, thli i hria e, khawi atanga lo thaw nge nia khawi kal dawn pawh i hre lo, thlarau apiang chu chutiang chuan an awm, a thaw tih kha an hre tawp. A lo thawt tan dan pawh hre lo, a kal zel dan pawh hre lo, a thawt in hre tawp. Chuvangin Lalpan thlarauin min hring a, Krista min thlang a, a tawk a ni mai. Sawi buai vak dan hi awm tawh lo reng reng. Isaka ang hi kan ni tawp mai ni. Bible in kan nih nan han sawi tak tak phei chu e, A chiang lutuk a, Psalm 39 ah phei chuan, Nangin ka din leh ka thut i hria han tih te chu a thuk em. Kan din leh thut em em hi eng anga kan hmangaih te pawh hi kan hriat sak ngai lo. Ka nupui pawh ka hmangaih alo. A ding nge thu hi ka hre lo rere tunah tak hi chuan. Inkhawm bang ila han phone ila, My dear, i ding ngei thu han ti ila, kan pa chu eng nge ni awmzia ti mai ang. I mu ngei kal te han ngaihven ila an din leh an thut te, an kal leh an mut te han ngaihven han ngaihven ila chu a van a em em min ti mai ang. Enga ti nge he din leh thut mai mai te in ngaihsak te chu mawle. Aw Lalpa chuan chu chu min ngaihsak nia, ka ding nge ka thu zuk ngaihtuah peih a, chuti em em a min ngaihtuah chu nia. A mithlan kan pian hma atanga a ruat te kan nia, min ngaihtuah e chuvang alawm i dam loh ten tawngtai dam thei i pan a tha lutuk amaherawh chu nangmah nge tawngtai rawh Pathian hian chuti taka ngaihven che chuan in i tawngtai kha duh ber. Hei ka fanu tunah chuan school te a lut ve ta, kan mang ang rei asin tawng thei har lutuk a maw? A rualpui hi kan thenawmah zep tha a awm a, an piang rual khawp mai ni thum lekin an inthlau a, ka fanu aiin ni thumin a naupang a chu zep tha chu mahse a duh tawkin a tawng theih lai khan ka fanu chuan min la ko thiam lo, a pa pawh la ti thiam lo, doctor te kan pan a e kan buai nasa lutuk. A pa ti rawh kan tih te hian kan hlawhchham thak thak mai a, thenawm naupang lah chu e a ramhuai a hnawt chhuak thiam tawh a nia lawm chhung inkhawm tawngtaina a tawp a khar a e ramhuai hnawt chhuak pah vel mawle keini chu Tawng thei dawn lo ni te kan ti hman a, doctor ten a ngaihna an hre bik lo mahse a tawng thei mai engmah harsatna a nei lo an ti a, vawikhat chu Sialhawk ah rawn kan bawl a, ka zuk phone a a nu hi tichuan kan naute chuan phone a lo en kha call a lo kal kha amah ngei khan an lo la a ni chu an pick up a, a nu chu pe ta a ni, a nu chu lawm em em mai, awi en teh en teh ngaithla teh. Kan fanu hi hma sawn lutuk i phone khan a lo pick up thlap a min rawn pe ang tiah kan lawm dun khawp a, chutah Bawihte i van fel ve kan zuk tiah a nu chuan phone nen khan a hmui a chuk tuah Bawihte i pa be rawh a pa ti rawh a pa ti rawh a pa ti rawh an ti a, ani chuan a pa an ti chu an teuh lo khawp a thliah hi rawn ti a pa tih Ti rawh tia thliah han tih chu vuak hrep tlak a ni kan ti dawn em? A teuh lo. Ka lawm tho, ka fanu khan min ko dik lo mahse a thiam anga min ko khan ka lawm a nih chu. Bible in a sawi chu nangni misual te mah in in fate chunga thil tha tihna chang in hriat chuan in pa vana mi phei chuan a va hre dawn tih ka ngaihtuah ta a. Ka fanu in min ko thiam lo chunga a pa ti aia thliah a ti pawh ka lawm a nih chuan thiam lo chunga Pathian ka ko hi Lalpa lawm a nih chu mawle. Bible in a sawi reng alawm, nangni misual mah in fate chunga chutiang a nih chuan Pathian phei chuan a ti alawm. Chuvang chuan tawngtai tur tein thiam vak a ngai lo, ka thiam lo tih te kan chhuan lam mai mai. Dal kan lei dawn pawn kan thiam vak chuang lo, dal kan va ti mai a. Nalh deuh a va lei a ngai lo, leng zawng ten an dawn si lo a riang ka chan tih phawt pawh a ngai lo. Chuvangin Pathian kan biak pawh hian nalh tak hi lo ngai lo. Min ngaithla. Bible a ziah dan phei chuan ka ri ruang la famkim lo hi i mitin a hmu a, ka taksa peng zawng zawng hi i lehkhabu ah chuan zia vek a ni a ti. Engtikah pakhat mah la awm hmain Psalm 39 chang 60 en mah teh. Ka taksa pengtei pakhat mah la awm hma khan Pathianin a lehkhabu ah a ziak vek a ni. Chuvangin Aman engkimah min hria a, min thlang a, min ruat a, min ko va, zaninah hian kan nihna hi a ropui lutuk. Chu chu chet chhuahpui mai tur kan ni a, chu chu tunah hian thawhpui mai tur kan ni. Thil dang ngaih chan tur awm tawh rih a awm chuang lo. Thil dang eng emaw dawn belh tum kher suh. I nihna Lalpan a pek che hi thawhpui la tul angin Lalpan a thuam zel zawk ang che. Keini chu dawn teuh phawt hi kan tum tlat a. A tho ngam ngam hi Pathian hian a thuam mai. Mi sipai an interview te hian e a enga mah hmain form te, boot te, silai te an dawng nghal lo. An training a tikhan an awmna tura zirin silai te an pe mai. Huanautu kan nihna Lalpan min pek hi a tawk e, thawhpui ila, chetpui ila, kan chet chhuahna lam tur ang zelin Pathianin ralthuam min pe mai dawn. Chuvang chuan ka nihna hi a va hlu em, Lalpa ka lawm e tia chetpui mai tur kan ni. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei. A hlat number ka hre lo tlat mai a, aw ka thlarau tho la i sualna kalsan rawh tih hi kan chairman in rem a tih chuan han thlan ka duh a, sual hi chu maw thawhsan daih tlak lek hi lo nia, kalsan daih tlak lek hi a lo nia, kan nihna thar hi kan thawhpui anga kan nihna hlui sual chu kan thawhsan ang.